Voin hi October ni som pali ninga ni ania bazar thlir tu te chibai ule tukin chu China ramlam chanchinin bulin trante ang China chuan an rama sumdong hausa te athunun chho mek lain nimin khan thu chu thar an siama Chinese Communist Party CCP website a chuan mimal tu ma in chanchin the dar na konga sum an seng tur ani lo ti an tar langa mi hausa ten an sum an pe pun na atana China ram sarkarin aphal lo zinga media chu an tel thar ani China ram sarkar hian an ram mi puite chu zalen taka an ngai dan soi aphal lova thunun na ati khau zwal zela Sanji University lecturer pension to pakhat chuan sarkar hian thu chu du zong zong hi ama a thunun veka tuma hna pen pe ka tum lo ti achianga engkima thunaya engkim chunga ro re la tumani ati nimina CCP website ta thupe kan ti chua chuan mimaldin eng company ma in thuthar the dar na konga sum man tho tur anilwa chanchin buti chuate radio le TV lama te po mimalin sum an tho tur anilo online news ti chu konga le khabuti chu lama po malak phal anilo antiani Radio Free Asia in atalan danin China sarkar ho tu te hian politics thila te ram eile bar din mun choi kan tumna konga te sipai lama te ram dang ne na in don na lam thila te mimal in rol an khap ni in a soibok heti lai hian China chuan khovel huwa pa thu chu adu rang ranga chuan sarkar du dana thu le hla ti chu ani theinan nasa takin ma ala zel ni in Hong Kong Post chuan atar langa hemiatan hian khovel mundang China rampo na China mi omte chu China sarkar hian mang tangkai hle ni in an soyani World Health Organization WHO chuan coronavirus sipui lo chona zirchiang turin team thar adin le dona tunkar chung hian he tima tel tur te hi puan chian man ani be se ani WHO in sipui leng mek lo chona bul chui tura team adina telve tum hian mi zasari chuangin an dil to ni in soyani a khovela in hnial na lian em coronavirus ri thar lo chona bul chu engtin nge an chui chuang ti lai hi khovelin a hrechak hle ani achan chu WHO in China ram u hana mithiam rual han tir masak khan an du angin an zir chiang theilowa China hian phal chin anei tata tuna po hian team thar in din ma se China in phalna a in khat le viau mai theani WHO team thara hian virus lam thiam bik mi hring jin lam thiam ran nung le ran salam thiam bik le science laboratory lama mi thiam bik te antel don ni in WHO a COVID-19 technical lam ho tu Maria van Kerkhove chuan soya heng mi te hi coronavirus lo chuana bul chung changa in hnial na tire theitura mirin tla kan ni thu a soibok van Kerkhove chuan coronavirus chung chang politics thila in hnial na ani meka wangin WHO chuan he ripui hi politics alak turani lo zialan tiran tum ti asoi chuti lai chuan kan soi ang hian khovela scientist te point China ram a in hondu tat lo chuan WHO team din thar hian omzia nei lawang ti an rin thuan soya China chuan WHO team ten hena hian he virus kai ma saber data a en tira anrama virology lab te bakpuk te le anran sakhoi na mun te afantir phalani chawin he team hian omzia an nei don ani khovel mi thiam thren khatin he virus hi lep atanga pudru ani an rin thuan soewangin China chu athin rim hlea ma se an rama zirchian na zau zok nei ero aphal chuang lova China rama hankal WHO team masazokin lep atanga pudru ani rin na chan tur omlo anti chu US scientist ta zinga pomlo an tam hlea US sarkar phei chuan he rilo chuana bul chui chian hi adu thu a soi rengani Kenya ram tlan chak Tokyo Olympics a po an ram ayo a chuak world record siam mek tu ni bok Agnes Tirop chu anina vi hlum ania athat tu an la hrelo Tirop hi world championship sa po bronze medal voi ni lo la to ania kumsom ni pangami ni in iten khuwa a chen na ina thia char ania ataksa hliam langa tangin chemte avi hlum ninge in an hriani iten khuwa hi Kenya ram khothlang lam kho pakhat ni in tlan chak
abik takin thui tak tak tlan thin ten training an nei thin na khwa ani a he khwa hian tirop hi athita ani tirop hian sang ni som pakua IAAF Diamond League Stockholm ania khan meter sang khat zanga in tlan siaka gold medal ala a thamasa khan Germany a kilometer som in tlan siaka world record thar asiamani world record asiama tanga thlani po tling lova misual kuttuara athiringot hian infiam na khovel ahung na hle ani group of 20 anti G20 ramte chuan Afghanistan rama chuan mihring torna na sazo ka thlen lo nana tho ho an tum thu an soya atulani chuan Taliban tenen puwa tho ho mai an rem tia chuti lai chuan Afghanistan a Taliban sarkar chu an pom ti na ani lo anti Italy ram prime minister Matteo Draghi chuan G20 ram hroi tu te emergency meeting hi a hosa video conference manga nei ania European Union chuan Afghanistan a tanpui ngai te tanpui nan Euro tluk le ding on khat an tho don ti an puang nga la meeting a hian US President Joe Biden India Prime Minister Narendra Modi le Europe ram rang hroi tu te an tela Russia ram President Vladimir Putin le China ram President Xi Jinping te chuan an ma ni tel lavin an ai o an tir thung ani he meeting a hian Afghanistan ramin tanpuina amamo zia soiho ania mihring makta duai telin trampui mithi an machon mekani ti chu G20 ram hroi tu te ngai dan ania tuna hian Afghanistan ram hi electric po nei lovin benka sum ombok si lovin din hun thalo taka an ding mek ni in German Chancellor Angela Merkel chuan asoi heti la hian EU chuan an poisa tho chu Taliban sarkar kuta hlan lovin Afghanistan a khovel huap tom ngai pol mi le sa tranpuina na thok tu te kuta alu don ti an soya G20 tranpuina tamzo khi United Nations kal tlanga pek anianga chuti rual chuan ram then khat chuan Taliban sarkar hna tranpuina hi an hlan ve don tho ani Italy ram prime minister Draghi chuan Taliban te hian an ram mi pui te tranpui turin khovel ram danga tanga tranpui tu te chu an ram lu an phal sak angai don ti asoya an rama lu an phal lo chuan kan lut lo mayang atia G20 hroi tu te hian Taliban te chu an ram chunga boina siam tu te chu met mit turin an nge na an ram chho san tu te po chho phal turin an ngen bok Turkey ram President Recep Tayyip Erdogan chuan Taliban te hian ram dang hroi tu te be seina an lati hlo tling lo ti soin Afghanistan ram siam thatura beina ala om lo ni in a soyani Croatia rama chuan lir ngin vak nuwa mun ranga leitla niamin khuar khuruma siamte nokha tumin sarkarin ma alamek nikum December ne somni pakwa khan Croatia ram lailia Richter scale 6.4 ana in lir nginga mi pasari anthia kumin January thla atang khan an ram ko pui Zagreb chimchaklama om thingtlang kho patni mesen kani le borok kevisi khwa le ache vela chuan khuar khurum hi aron in siam ta treu maya hetiang khuar khurum hi zavel laia omto antia alian ber phei chu football field tiat vel lai fit som ko le pariat lai ani anti hetiang a mun big ne khuar khurum in siam vak mai hi leinoi lam thil che in a siam ni ma se khovela thil thleng zen lo ni in scientist te chuan an soya Croatia ram sarkar chuan heng khuar khurum te hi a no na athok tana thakhat le chan level chunga no zo man antumani Denmark ram chu nakum FIFA World Cup Qatar a khel tura atling vele ta a Germany le athleng tu Qatar nen an pathumin World Cup khel turin an tling ta ni Denmark hian thole ni zan khan Copenhagen a Parken Stadium a Joachim Mele gol khung mangin Austria chu an nia European World Cup qualifying group F a chak vekin gol an chua mi lova gol som ni le pasari an khung thunga an grupa an mani nai ber tu Scotland a in point sari in an sang zoka game ni khel turan la neya le pel thei ani to lo ni Myanmar lambokin khar le do ni la thole ni khan Yangon region a Insane Township a ISN revolutionaries te chuan sipai ro rel na du lo na lan tirin ong san market a kal khomin motor ke an hal thole ni thleng khan kayan township a chuan sipai ro rel tu teruat kho op tu mi som nga paruk an bang to ti report ani
Meong Township Sagang region a chuan sipai te chuan Zayed Gone khua a ar farm an hal ringota he khua a te chuan kel le beram te po an kap hluma an chu sak ni in an soi Magwe region a Yesagio Township meido khua sipai te chu thotan ni zan khan an riaka tholeni khan mi phaya khua lutin silai an kap puaka thile hliam an om thu report ani lo hlau thung bazar channel tlom tak ilo thlira ilo like mai ba ka ilo comment thina wangin kan lom em a lom thu kan hril le che voin hun nuam tak lo mang le nge yang che